Watch ye therefore, and pray always, that ye may be accounted worthy to escape all these things that shall come to pass, and to stand before the Son of Man. May God bless you. Amen. Chutichuan, chung thil lo thleng tur zawng zawng chu pumpelh tlakah leh mihring fapa hmaa ding tlaka ruat in nih theihna turin englai pawhin tawngtai chungin ngaihven rawh u, a ti a. Englai pawhin tawngtai chungin kan ngaihven ang. Lalpan malsawm che rawh se. Amen.